Oh, subscriber te masain chibai kan buk chawa eh reaction lak lo hian engemaw big le kazin chuak te le khotlanga chhena te omte ni lova tinga ni lo chuan reaction hi ka kalpui ve zela vlog chete te nen te ani tin mai ka active ani amra chu nimini tangkhan kan nuam samlo lutuka ka sokna tukin po chok e lei theilawa chuan voina chuan video siam ngai na po mlova fb po viral video pa ngai le ka siam sa te ka upload mai maya video an upload te chu thei thoni karon ti chan karon soidu chu ni tin lang ve ta chu hannom video ka siam thei don si lawa kain thlung ve ni ama khop me karma sa kazin po khan video kan siam lo do po khan siam than chuan alung len thak ba ka an thlun ve tin viewers te tam lutuk lo maila min lo chang ve tok te om thina chuwang chuan kha te kha kan riat tir lova kan re chuan thalo in ka hria ka om na ka hritanga tin kaluhina em maya amak lutuk tun tum chu classic zo to don ruaya tiang hi kan kaya kaluna che zong kalngor zong po hian na pon top ani hre om lutuka voin chu ka muwa ka fapaten thing puite minrot pe ting chu ni chuwang chuan video reaction ang chi kha ka nei thei don lo ani ti kha min lo hriat sak ula min lo hriat hiam te vein bak te chu ani donem chu ka ti luna te chun om tel lo sila chuan om na hian ka ti lui dom male ti ma se ka khu ka soka zang ti ka lau buk se ka hritlang ka nar ping trup mai bok sia moi don lova ting chung chuan ti lo ila dule kan lang tam ve thang sia lan lo chan te po soi ve zo kila thao mange ka ti vein lama te reaction noi tak tak ang chi te kha karon ti thei lova hriat thiam na karon dil ani hei tia han sui tak rawa chuan subscriber te chunga kalom em maya hei pathian hian nangmani kaltlang mal min som ka ti viewers te pung thu lo maila subscriber lam pangte kan pung chak ve khop maya hei kum khat tlin ma hian tuna kal ang hi chuan subscriber poi 100k noi khati kan tling ve thei mai mange ka ti ni pathian mal som na ro pui hleng ka hria tin hei ka ti viewers tam lo hian ka ti ve thing khatei chuan iti pai me viewers tlem si te min ti meron ti thina amaro chu karil ruwa chuan viewers te om pupila mi ten min en lui sila thei takemo ka intianga ka chapo mayang kami zian en ti te karil ro ma pathian hian kami ziang to kanun danang to khen ro min rel sakani ti ka thiama ka pom thiama YouTube channel ka siam tir khan karon soi vek to lo cham na hi lo cham ma lo chu ka lo cham lawang ka ti ni kumni nu ate ke en le tanga kum thum nu ate ke en le tanga ka kalna chi ni lo ni hi ka ti ni chuan ka top sanang ka ti amero chu ti hian kan nakal ma son zong zel hian kan kalin ka hria viewers te po kan om ve zel ania kan tam ve tol tuk video te view tu te point kan tam tol lutuk ama za somnga zan hi tong ni thin te kha chang le nuai khate tlinga sang khat sang ni te sang singli sing sari ti te atlem po zathum zaria ti te ni ve to ni viewers te po kan tam ve to em maya kaloma ka phulawa ka soyang khan viewers te om thur nga sela subscriber pung box sela ka chapo wanga kha kata na thalo ni pathianin katan athatur tok te in ro min rel sakti khria tun thleng meya min enve ram tu min thlop tu te asap tong an ho ve khang langela min support tu te chuwa zong khan lom thu ka soyani hei Facebook nen te ka han tikopa chutinga chuan enge nadang thok thei ta lo chu rin ai chuan ha thak ve khop meya IG enge mo chen post ve ngai box si
FB page chu lan tam ngai ni social media shim YouTube theng ton lan tam ngai ni rin ai chu na ha thak ve de wani amai ro chu kan tho thei tok kati atin kati sham ani tin FB lama po min la follow lo inom chuan min follow zel tur kan som chewa tin YouTube pa po min subchi lo te min lo view thin akalun na lutuka kan hoi rang do di inomani chuan min lo subscribe ve zel turin kan som chewa hey views te hi pun thur thei lo chat pakhat chu keima thiam lo zai lo hi chu ka hret ne lutuka le ka thiam lo te kan ni seibel tur te kan hre ve lo an nui duai na chi te ni lo chuan Rambo te Jess Marte Mr. Mizo King ti te reactor katime reactor bon tak hin tamani chung ho ti ang ve tho chu katia chulai kar tanga anni khi tabi kar tanga pik chu kati don nge lan sar chu kha chu ahar do ti ka muthiam rang me kati tir pokhan ma se thei to ko chu chuan kal ve big theyanga ti beisia lati ram kani tin chu ba ka du da tak phe chuan live fek hian reaction te poi ti theila ka du ma se ka thiam lo mo le ka thiam lo lang le thina application OBS te ka du an ka mang thiam le theilo he ka zir rei to ngai nai ka hrelo ni computer ma min thupui topa min zir tir thei te chu om sela chuan ni ni khata ka thiam ve mai ka ringa ma se mun shana tanga in shil ang chi phe chuan ru chak to lo thil hrei thei to lo kan ni na hian ka boi mai em maya chuwang te jon reaction te po hi hetia video siamsa edit lo hian live reaction veki ka cha ka chu ka kaltum dan po ni ama seng kala thei hri lo ti te kha karon se ni ei classic zo to don lam kholum tran chho to don lam panga om na ritlang ve tla maya voina te he kain tilum tha nga kadamani chuan nak tu lama te po reaction lak lo tak te po kan la ti chho thei zel tura ngai la thain ka ria chuan ka soidu chu pathian hian kan ni na ang tok zel hian mal min som ti hria tur ani kan lekha kan ziremo sum kan dong ani emo sum dona kan khoini mo engthil po ti la kan hlotling vut kher lo ani mai thei ma se chu hriat thiam a poi mai ka ria hei thren khat chu kan tu mangin kan omlova ka beya dong kan tia kan pass lo mo kan fail mo kan hlotling lo do ni kan hriat te hian ke chu ka ti ve chi ni lo nga kan tingal ngota a thren phe chon depression ten nei pha thina ni amero chu pathian mal somna ka dong ve lo niang te kan ti ma se ka ngai to thina pathian mal somna kan don ji hi chu tur ni mal somna kan don ji hi ngai to thin pasaila pathian la ka ten kan wing ka ring lova chuan kan hlo chamna tang pon thei top chuin tha kan thole thiang kan be thiang ti ka ring tla tani ke po thil sang te kan ti ve ta chuan YouTube te pon ni thawa du angin ka kal chak thei lo ma seng pathian mal pathian in mal min somna lampang kan ngai to YouTube khoi theya hrisel na tha min la pe te hi aro pui to ko ni YouTube a hian hlotling lo mai la ti mai tiang kal sang thei lo mai la pathian in nun na min la peringot te po hi pathian mal somna ni lom tur ka ni ti hi kain hril thina ni thil danga po hlo cham nei mai la ke chon nun na tal kala nei lom nun na po nei to lo an om lai kara nun na min pe a pathian in aro pui lu tuk ti hi kain hril thina chu ta che chuan engemaw ka ti theilo emaw ka hlo cham lo thleng pon ka hlim thina ka lom thina pathian laka ka lom thina chu chuan chakna min pe thar jok thina ni chu wangin nang ni point ni mai the eng konga po eng thil po te ula indu angin kalvek theilo ni mai thei chunga po chuan vui reng su pathian mal som na lam thlir o YouTube khoina tur phone po nei lo hi khovela mitam takanom kara nang chuan phone te khoi the computer te la khoi theya ila en theya internet pek te ila thun the ni pathian mal som no fekani ti kan hriat poi man ka hria veina po ka ngai to ke YouTube te view hin tam theilo mangai ma seng pathian ka chupo te hlawa tin YouTube khoi theya FB khoi the min siam te van nei na ni mal som na ka dong tu ka lom ti ti hi ka inshil non mol na ni chuwang chuan nang ni po eng konga po
thil in ti ang eng thil po in ti ang chunga chuan hlo chama thil in du anga thlen lo wang khan hlo chama in ngai su in hlo cham lo hlo cham na tur hlotlin na tur taksa nun na pathian pe chawa la be shram ro ke po kum thum nu vela ka ti chi ni ngem ti ke en chau do na ni hetian nui hor theya pathian in sel na thamin pe te mal som na ni mo thil danga mi mal som na dong vekila kan du ang kan be senga dong vekila kan chapol tu nga sin chu pathian in phal reng lo a mi piang tharan tiang chi kha kan mi lo ni ke chu gospel camping a po voi khat ma kala lut lo ma se pathian mal som na kan don lampang hi chu thiam ila e khovela hian lungai na te vak tur om lo ani mi chu nu le pa nei lo in le lo nei lo re na tur nei lo in ong kara ke ni chu mi in lo po ni la khum te kan la ne ei tur te kan la ne ni mi chun bol lo bo ma mi ei tur an charlan ke ni chun do ka na ei tur kan la nei the ni pathian mal som na ni amal som na lam kan khir chuan engkim mai hi alomom veka affair veka ni ti ishanon molang pathian hi athania ti ka soidu ani chuan a to bera chuan vain lama reaction video ang chi te om theilowa fb apo viral pa ngai le kasiam sa te kada a min lo thathiam shram ru vain kanin tuam lung thata keng lo chuan ka zia omanga reaction lak lo tak te po kan na dei chovele zel thei tura ngai la thain ka ria chuan in enkol tha ula tun la ya thi thut na te atama eng la ka kan film theina tur hian kan taksa kan nun na re tak a o theina turin kan taksa te veng film khol la ka soidu chu ke hi rui thei thil te thin kan ni a lerol phat atanga zu damdoi khoi chho thin kan ni a hei ka soidu chu ni lungai chang mang an chang inei ni pon rui thei thilai hian in nem tum su tlan tau na tla kan ni lo rui thei thil hian hlim na min pe lo rui thei thil tel lo hian a hlim thei ni ti hi tu nu hian ka hretharani chuwang chuan in thil ti na in du ang lo thil a thlen pon tlan tau nan rui thei thil mang reng su tlan tau na tla kan ni lo ti hria ta poi moi ka hria ila ti lo ni pe chuan rui thei thil lo tu reng su ke ni hian angong kan ka tuar mek selani ka level pui te po ka phalo chuwangin rui thei thil hi ama top hi atok aman tlak lo lungai te tra na te re theina te in nem na na tlak lo min ti lungai min ter thei zol tu ani ti hi i shanon fawangu ti kha ka thutom ni seng thain ka hria le kan damanga taktuk lama mo tu le lama mo reaction noi tak ne kan mule do ne